Rest House Hrang, ziak tu dika char tu Mrs. Binary 18. History kay maton atak ngei ania kumsang ni panga kumkhani tain kasya ani le tha erawh kasya tamai lo furwa sur tam hun lai ani ti erawh kala chiang viau ole kan soi tu malu to ila veng le khwa erawh soilan arem sia lo awangin a soilang don lawa ngai thatu te in sha thiam na ka ngen masa e kan uma pui hian contract na chete a mu ve awangin chu khwa a chuan ha thok turin mi pariat kan kala tlai thim thet theta chu kan kaltum na khwa chu kan thleng ve ta shama man mo takin kanin ti fel zung zunga chote kan ei kham hnu chuan ni lengin motor kan chuang chau deuh bok nen mutna kan siam sap sapa kan muta a ruala chu asur du in abeng cheng em ema rang ve in chungani bok nen arin chakher mai reilote a kan mu hil ta hloma ta chuan a lom hlauna na men lo tiril khur zoi zoi theina thil kan ton chuni chutia tui taka kan mutlai chuan kan in chung rangwa chu ring em mai hian chem tia thayang mai hian aron ji ta vak mai chu kan thlen rest house a chuan karen na ombok si lo khwala thim em mai boka in chung lam chu kan hoi thupa tu ma che chang lo chuan kan munna khuma chuan kan mu far hloma tuma chong chuak ngam po kan omlo arik na lama pianga kan hoi hu zel mai ani achang le pindan room le lam cha hian ring em hian aron nui thler le vak thin atira chuan mishing min ron ti thaitum amo kan ti maya mishing ozong alo ni lo chumi zan chuan chin khat po ching me alovin kan thlai warta ani atuk jing khwa war chuan na thok turin anin siam sap sap loma kei chu erong bol tur kal kani boka erong bol tur chuan kein pa cha le meka aruk chuan ka phur hle mai ni zanama thil thleng kha arap ema phurlo rutak chuan eirong chu ka bolta a chutia eirong ka bol zo chuan in thiar tumin badroom a chuan ka luta reipo ka chuman lo ti a chuan ka hnung lama hian minron pot thut tu hi oma ka hnung lambang chu ka vanek popa ka tlu chu ani der mai ka hlaulu tuk chu ka mol thia ding ura set na chang po ka shelo ka hoi kwal vela engma mu tur om silo chutia ngoi renga che son thei me lo ka chutlai chuan sitting room lam atang chuan min deu so angreng takin min ron nui so le vak ta oi ka rei ka pian tira ta ka voi khatom na ni boka sha thiam har sa ka ti in kamang ang hle mai ka hwai sen na zong som khomin badroom atang chuan ka chhuaka min nui so tu om na lam sitting room lam chu ka pan pheya ka bi dek ka engma mu tur om mya silo chuta ka ti ngai na shilo chuan chak dewin pon lama chuan ka tlan chuak taringota ka tlan chu atanga reivak lawa chuan ka thian te po chofak turin an lo ho thleng ve ta chia ka lom ril du kher mai ka chanten ikhwa lo harem tia min zo chuan har lo ve ka timaya ka mela chuan thil fel lo ka tong ani ti chu an she thiam chuan ka sha chote kan ei zo chuan thingpui hang te inin kan thukomwanga zanlama thil thleng te tu man an soi chuak ta chuang lo engma thleng lo angin pangai takin kan ti khom ta hloma reivak lo an ha dam hnu chuan ka chante chu an halama an kal le ta a kan thlen in rest house le ka chante na an va thona chu a in hlat ang reng hle a kan thlen in chu tlang sang ve deuh hle ka omani a omna po fal nal mai hi ania chun kho enga po mi hwai sen lo tan chuan lo tura tam hle ome tlai alo nia ka chante po an lo banga thingpui ta anin zo chuan anin bol fai ta hloma cho ei alo hun chuan kan eita a zan hupur omzet ma chon tur kan ni awangin choi chuak lom kher lo ma se kan zam rutlang hle in ka sha kan zinga upadeu ber putlana chuan ho u zan in chuleng chuak ve reng teng u ati ta ka chuan kan zawai chuan kanin zui chuak ta a zandar somvel arik chuan honzai kan rela kanin zui chhauta cham hlom mutna siam sa ani awangin kan munna pha sa a chuan kan muta hloma mutmuna chuan kan ti a na chungchang te chu an soiloma zan po alo reita ka chante ho chu chhun lama an ha deu bok nen an mu hil vek to a ke erawh ka mu hil ve thei me lo thung chhun lama ka thil ton chu ka ril ring ka ngai to newa chutia ka ngai to lai tak chuan kan thlen zana in chung ron soi satu kha ron chele ta oi ka rei le ka hlau le kher mai ka thawa amana ka mul thia ding ura blanketin kain lukhu tlata hlauna chuan kian zai arel mol silo thanin min bwal khat vek to a shiom du ngei mai chuta ama zan ai le taringin in chung rangwa chu arin le ta ka chante po kai thongai me alovin an lo thu chuak hloma room le lama la patlingkal khom chongnin om tak sha thei me asilo chu sha tur om boka beng atlai du te e
kan zinga in la huai sin om chuna putlana thinin atwar talo khonge kan fia chin reng renga nge ti le kong ka hona ruala chuta zet chuan alom putlana damni mel mu lo na na bulchan na chutia pona achuak chu palian zet mel mu fia hlei theilo chak zet hian putlana chu komsar hnim zinga chuan nuk phei chu ni in kareile kan thian par ber chutia hanom ta ka chuan hlo a soi thei te o hek lo le putlana zong tur chuan kan suak veka kan aw vak vaka min chang thei si lo ruala asurna sa in chuma zing bok nen huai sena har kher mai chutia kan thian pa putlana kan zong chu kan chak kan pia lok nim kara chuan bokhup zong hian alo oma man mo takin kan boy som siam nu chuan aron har chuak ve deuh chana mahse biak thei alani chuang lo a mela dang veka ro sur hnuaya omrei deuh bok nen a khong veka aron rum chuak le hak thin na chok na te pe in bang kanin kan tuam lum boka aron har chuak ve deuh to mahse tong mu le mal ero anei thei chuang lo thung biak po in min chana chang a shemia lo bok chumi zan chuan thomak tak chu sha tur am thin mahse kan buai deuh hnu khana re ve ta deuani kho en hun kan ngak taringot atuk zing khwa lo war chuan putlana chu arang lama damdo in lampan a tha kan sha ta wangin sumo chu bia in kan thon chho taringota chumini atang chuan putlana chu mi pa ngai phazan talawani biak po in mi chana tum lawa ngoi ring na chungui renga achang le ring leng long hian anui thler le vak vak chin kadu lo tia aw chel chul changa tambok adam chung hun chu heti mai hian a top ta ani keini po mundanga inson mai chu tha in kan sha a pwdib a kanin sona chuta tang chuan thom sha tur kan shetalo ani anhuwa khumi ten an soidan chuan chu rest house chu sang chin lo ni in tu man jana nan man du lo thu te kan shele ta zela chu mai ni lo lasinula ni om tak te hi an mu chin ni an soibok midangka atangin kan ton ang khan tong ve thauti kan shele ta zela ni top ta